Chibai u, tun tuma ka thusawi tur hi zuk leh hmuam hmangaih bur tan chuan hriat a nuam vak lo maithei. Hman deuh khan kan dawr a lo leng nu pakhat chu Orions product a ei tur te min zawh pah khan a natna a sawi a, natna ngah khawp mai a, a sawi char char a, hriat pawh ka hre seng lo. A tawpah chuan heng ka natna zawng zawng hi Sahdah nghei thei la chuan ka dam ang a ti nih chu. Damdawi ei tur min zawh lai khan a natna damna tur kha chu amah na hre chiang a ni. Kan taksa hi Pathian in a nih zia Bible ah kan hmu a. Pathian in enkawltu chu keimahni kan ni. Pathian in hi zuk leh hmuam leh ruihhlo chi hrang hrang hmang ten kan ti bawlhhlawh thin a. In chu a bawlhhlawh reng chuan a lo tui ek a, a lo hmuar a, a tawpah chuan a mawih che thin. Kan taksa Pathian in hi zuk leh hmuam hmang te a kan tih bawlhhlawh reng chuan a tawpah a lo mawih ang a, natna kan nei ngei ngei dawn a ni. Zuk leh hmuam ti lo pawh an dam lo tho, an cancer tho kan ti maithei. Mahse han nghei chiah ila, a that zia chu tuma hrilh ngai lovin keimahnin kan hria ang. Lockdown lai te a kan kuhva ei chak mang an nasat zia kha ti rawh u. Kuhva ei ngai lo chu kan buai ve miah lo a ni. Kan taksa Pathian in thianghlim tak leh hrisel taka enkawl turin zuk leh hmuam te insum thei ila, keimahni leh kan chhungkaw tan malsawmna a va ni dawn em. Ni hman nuam vek ule.